DAMPUI HUAI bung somthum le pahni na Ziaktu Arama Khawlhring Ramtea vanzi ka thinrim lutuk chu hanrum ngata insum trangin anlal tu soizo hun chu angak ta zoka sailung lalpa chuan ole inchunga kalom le mai poi sal ra thei taka thamral mai turkha voini hian nunna lutak chu chan himin alo omta a mi pahni in nunna chan ma sela voina kan hlimna hi chuan van po khi atong hialin karing kan pasal tha thu soi lusei namto phot chu ka chung ko te anni ati khan min ne hle mai hun aliam ta a kapa dam lai khan kapu lalna noya khan kan khosa a kapu kha lalnun rong takani thrina naupang mai kalani kapu khan mirulak kha nuam ati hle thrina alu sei puite dovin lu alangnem thei hle mai chu du lovin kapa chuan kapu chu khoshan din sanin sailung khoi hi adin ta a ithu soile kaparil ru in milutuk khan kapa min hriat chhotir hial ani kalom hle mai thu lom tu soi sen lo kan ba ni a hanti chara sat liana chuan i pasal tha tele kanau te hi unaw piang hun ang main anin ngaina a nangni chan chuak tura pen so hi kan ti tur dik takani tin i pasal tha te pani thang rumate zon chona po kan thok zelang a hanti chuan sailung lal chu lom hle mai se chun pasal tha ral ka pa min ti hret chuak hial mai kati anni thian ho kha mil nei tak an nia mi tana nun chan ngam tha kha ani reng ani a hanti chuan satlina chuan kapate kahanin puang to nge satina kha kania lom hei zamvela kha chuan ralina chu kokin ral ka pa fa ani hi a hanti chuan sailung kholal pa chuan ralina mela apani na zong song phok chuak zotu mel chu han thlir wanga taite thisena chuan inzomna kan nei haulowa ma se ipate ho hian kapate minti feka chuwang chuan nang hi katupa inireng toang tiin ahnin chibaya ralina chuan ole kapu kasareng toang aluti ve thuaya ti chuan vanji ka insum ngar po chuan chet ahun ti hriain atho thuta an mi man te singa pakhat chu asam zela chuan han koidak lok mai boka khoya nge anom kan thian te kha khoya nge han ti win thata chupa chuan poilal darmang kholal tharin sala asroi ta ni kha han ti rol chuan a mui chu a thingal sok mai dama ka mulo ani chuan nangni ho po hi indam bi khawlawang ti in se chil de rap chung chuan a han bau zuya satlina chuan zika lungai reng su kanzon main heng ho hi chu mi tan an nok chun zom le tolowang zangai na lantir hian an tan kong ro asa chuang la ni heklo dam reng hi an chak berpo an leinem tin chung an salman te chu an mel kwal thuaka an mi man te hlau thong mel chu munom tak hi ni mai poisa lo se chuan satina chuan heng tuna inchunga thil thleng zong song hi indu thlanna ania inchunga eng po thleng sela in chung te emo in khuwa te nemo an soi sel theilawang soi sel anoma minon chou ani emo minron run tum anom chuan keima nge hian kama chonang ka phin dar fek don ani tuma kadim hau lawang hanti chara an mi man te zinga pakhat chuan kapu he thil hi kan du wangle kan du thlanna ani lowasin in khuwa tanga kan ho nu khan kan pasal tha sang dola kha kan lalpa khan khuwa tangin anu chuak dona mo kan tia in khoram walchin kan thlen khan kan zinga pakhat sang dolan asa lum ta khan kan lalpa khan sang dola kha amit mai lai ka mutlat mai enga mo chu minti tir ngai donin alang tlat mai atia ti chuan keini ho chu kan lal tu pek pumpel tumin abul naya kaldu lovin asangin kan kal zela mase kan lalpa chuan sang dola zoi tur chuan min tur chuak tanal nal mai kan hilngam silova
kan nu le pa te po thinrim viau ma se lal thu chu nil ngam bi khek lo le lalin ti tura ati chau chu wathok zola indon hotika kho hi kan chua san mai tu la ni ti in thu min cha ani kan lal chuan kan ti tur chu keini ho hne na chuan soilok du hau lo maya sailung khodai kan thlen chuan sang dola chuan kan ti tur chu min sil ta chawa kanin bakai deu nak lai chuan po palam to tak pakhat chuan kan thom chu ria in minon thel atuma ma se sang dola khan lainat na nei hau lovin angong asata a chu thil kan ti lo chuan kan nu le kan pa te kan u nau te nun na ta na la om thu le kan hlo chamani vai chuan kan chung te chu thisa ani don ni ti sang dolan nimchil ta ka wang chuan kan zom lo thei talawani ti in han soita satliana chuan sumsui lal chuan in chung te chu engtia ti nge tum ti in han zota an zinga pakhat chuan tuna hian kapu kan chung te chu porbe ania sailung khulal pa mel mu ve mel amu ve le kan chung te chu chua chau dorani a han tia satliana chuan chuti ni chuan sailung salman te hian mei chho hi khwathlen puisela lalero chu kan zinga ikal ve dorani ti in a han rotta ti chuan salmana anman ho an chan chu ta ka te chuan sailung kholam an pan ve ta tlangwal chakzol ero chuan sumsui kholam tlangve mai chu an thlang ta zoka chung tlangwal tha chakzol te chu mi pasari thlang chuak le in chu ero chu wanji kokta anda ta thungani wanji ka chuan pasat ka thiante poisala an roi tak ta chu entika nge kan chan chu don le ti in han zota sat lena chuan sumsui khwa kan chin fel photanga khonun a fenganga em atilowang alo ti thoya ti chuan eitur te siamin an hanin no porte te a sumsui lampan chu an rel ta sang mai kalkonga an kallai chuan satlina chuan ro a han rel sunga chu rem rot na thazet awang chuan sumsui tlangwal sang dola nungzui tu te thla ati muang le mai konglaka chuan har satna le thu khomwang thei ti khomwang thei thil engma tok lovin konglaka chuan an tlangpur purmai sumsui khwa chu ni thum le zan ni an kal nuin an thlengta sumsui lal wanji ka ti hi wanruma ti tur ani wanruma chuan apasal thateram mu chu eng tak ang mo ti in an tluang ani chuan voin hian an lo thleng to nge yang sailung lal thinrim na rit thlak na sala an man turte lusei khotina a ming than pha tura in ngain lom ro tak chung chuan anui le phun maya anu pui hna chuan a thlathum zu nge mai chu apasal thate ta na lowa chop suak sa lok tur chuan a han thrila rang takin lalnu chuan a phor sokin khumpui hnuai kila chuan a chop taran mai chuti lai chuan ne na hla do cham thom chu aron ri ta vau mai le zamvelan sang dola ophoi ang tluk seta hla do cham chuan lalril ruwa ngai thatlo na atu reng lo lal thil chik mi tak chu ni se hla do cham zoa silai in lon hau lo chuan lal ngai ati thalo phak nge yang le voi khat silai ri ringot chuan ati phok lek hle a lal molama mi puile pasal thateron ho mup mai le mi pakhat nung khira andonin nu ka mu chuan lal mai ni lo khomi puite chuan an pasal thateram mu chu an hlotling viawa an ngai mi thung chutia an pasal thatele an salman chau an ngai to lai chuan sat lena ho ero chuan thimchin lamzel rutin lalin chu an hnai to hle maya lal van rum chuan a pasal tha mel amutak lawa chuan a mel chu a han thim deuh sala ma se tlangwal pakhat chuan lalpa pasal tha sang dola le kan thian pakhat chuan nunglama saldang anon chom meka tuna hian lalpa dampui mi sangten min zui meka kan pasal tha te dun hun po a cheviau mai theini ti pa chuan sailung lal an phuana chu a hanjai chat chawa chu vele sumsui lalpa van ruma chuan tuna hian kan rammu te ti lo chu kan pasal tha te puiturin ram hnoya tlanliam hal vektur ti in a han au chher chuai maya
an tlan dang hal sung mai silai nen ram nuai lam an panta sunga fel fai taka ara rel po nei chuang lo chuan aman masa piang mai chuan ram nuai lam chu an pan hal sela tlangwal rual an liam zo ta mo ti vela chuan sumsui tlangwal phanchang per chuan lalmol le at takini hi engtin nge ral rel po ni masami lawa khang tlangwal rual zo zai kha iliam til ngal duak theini khaile kan chung te chu chhuat to ta che thip zeta an lal van rum mel pa chuan a han ti chang fak maya lalte nom le ver ther pa i tlangwal rual te khan tuma an to khau lawang dampui mi sang te chuan kan rol khan kho hi an lut ngal tai tolom damin kho hi i chhuasan hau lawang le a han ti chuan van ruma chu aphuna sa in laumel takhe apua chu tlangwal senior lam ve to valupa tia ko lani che si lo chuan irem rot na le ithil ti ten om taka wangin ka thian pa chuan anunna achana sin i pasal tha beng talo set khan a chawlo wal rol tongin voin hian in tunglama akut jung chalin akok wa to ngayang cheti in lal sumhuna chuan in thazo fe hian han zong kai thak thawa chalian mura bok chuan an lal pa hnena chuan ka thian pa thi sen mo hi phurang che iti lo tur iti man hi tunge tuar tunge anu le pa tuam hlomang tunge en kolta ang van ruma chuan soitur awanin lo thon in akhat to a be se haulo thilte wang chuan a khur lok to mai chuti lai chuan zamvela chuan mitang te chu alo chhuak mek boka chung nu le pa an hren te chu laltola chuan ding khomin pitar le putar taksa chaktolo tak mai te chuan an papa nei chun an in ngan om chun mel langve talo chu hre thiam lovin an hoi kol roi mai chalian mura pok chuan an lal vervek se chu tol zola chuan hnuk thlain rang chuna thi chan chu anu le pa bula chuan achin chuakin thilta che irem ruat ani lom ni ti in vin set chuan a han tura chuti pa chuan chalian mura chuan pitar le putar te chu ko in amit tui chu han kha per deuh sak saka putar chuan ngura hei chu karin lok sa reng ani khamo ka fa pa hian he kho hi damin alo lut to don lo ti hi ka relok vek ani khonun min pea ma se kan nei len chu arem ti le loi lo chu ani hi tai te nu te te hoila kan bung ro phur chuakin he kho hi i chu san thoi ti ang a ri sel lo lu lai em mai a han ti chara ti chuan an nu pa a in kain in lam chu an pan thuaya ral lian a chuan chu me ta nu pa kal chat chu a hloka ral lian a chuan kapu lungai mata cheu keipo fasha tho kania dam puimi le sa te reng fasha lo chutlem te cheu kan ni ifapa kha thata kha phumani a ram hnoya ngai sak tu nei lova lum mai ang chuan kan song bol hau lawania kan zinga in kho save to nga mu sit na te chuan akian san to ang cheu ti in a han nem dapa rang chona pa chuan wala dampui khomo ini kafapa khan kan lal ro rel dana alung oilo wang le kan pasal tha sang dollar rom manna pianga athalo po azom sel wang khan in kho a pem adu thu asoi thina ma se heti hi kan ni zauta sia tu tho chho puinge keini nu patelul hian kan eveta kang le ti in lungai mel tak chuan asoi siapa raliana chuan kapo i tho angai heinem inei khopta chu kan thok suak vekalom kan khuwa ka roi hong cheunga ti chuan in lungai tolong mayang ti in han hema rang chona pa chuan e khai wala chutiang ngote chu thilni pungpo vani su kan tana za thlang lutuk dona sin in thlung tak chuan han tia raliana chuan kapu kapa papa po inimai tonalom kapile po min sing tu inimai tonalom ati lai chuan thangpuya chuan pile puta chu ka du ve tholom alo ti ve thoya rang chona pa chuan ole tai te u katule ka fa te ni ve pe ang cheu limhmel tak chuan alo ti thoya chuti lai chuan lalmual lama tang chuan thinrim ang thom alo chuak ute u
helal thinlung bollo sethi thian fai thuai te u ati ri chu an theta thangpui chuan lo sing fel mai ro se keini chuan kan pi le puthar te hi ilom jok te ang ti pa chuan rang chhoranu kut chu a han hum sak wang fanga nu palam to nima se na to konga chuan la chak thatak ani chuti lai chuan nuwa lai tak mel thang reng tak chu in chhunga chuan ron tlan lut trokin kapa khonge ma hi alo ho vel vem ni ti in zo na chuan ti in chu zo na chuan in chhung bo ruak jang khai mek to chu aron her dangam le tatlat mai anu loka chuan awalai tak zam vel at rol vel tur chuan ron zui lutin nui dampui pasal tha khan sang chuana mitlom ngai le nung chang thatak kha I pasal tha kut ngeya athia sin ti alal pa an kum thom ka riani a han ti rol chuan mi khwal mel an mu chuan an ding chota thangpui chuan pute u keini hi dampui pasal tha satlina chile kuang te kan ni e hei kapi le ka pute hi thilom sia kan lo soipui me ka tin hei keini hi fasha nu le pa nei lo ve fe kan ni bok nen kan bula oma kan lo itefa kan lo thlem me kan ni hi a han ti ta ka chuan me charon ron tan lu ta chuan e animo in vatilom om ve ron pem kan tum ril ruk lai takani boka awarem chang le zel ve ke hi rol khu mi kania hei hi ka pasal tha than sunga ni hi in farnu nei chunangin min en ula ke po in naw te ngin ke endon se unia mama chu abalim don vele o mitri parol kiang chung chuan alo ti ve thuaya rol khu mi pasal than chunga chuan me che ho takhi chu o ti khan in se thapot te se lalmolama ka han chhole phot te ang ti pa chuan chuak zui le thuaya rei tolovin rali na ta thian dun po chu an chuak zui ve ta thuaya sang chona pa chuan taite zanin chu helama zanre in ron kilhlom don nia ti in a han au zui lom loma rali na chuan ole mi pariatin kanon eyang kanron le tharlawang ti in lalmol lam chu apan san ta thuaya lalmola chuan satlina chu mollaya chuan alo ding zar maya mi pui hna chuan kan zil to a atok viave lal meu thisen chu azong malin azong mo viau vania ati zong man troka mi pui thinrim chuan ami zia ri chiang lawani kha in liam chianga lam tang zongin lulak turbak angai tole chung lawang pasal tha ka soi hi oi mai ro alu kha lala salama tar mai ro ti in thinrim tak chuan an outwal tolama satlina chuan lal meu na zong kan zu aturani alal na hnuaya inam du lo ani chuan pem diak mai ro ti in han rot ngela khwala chu athim tran to nen mi puite la chuan adam shim hi keini hotan hian a thalawani ti in an awro le dol mai satlina mang ang chuan he khwa chwa santum zong khan in chunga kot in thak tur ani love he khwala nge tum song khan in du in tiro ka in thiar film san tok mayang cheuti pa chuan kalson arwal ta a aralian te honen chuan mi puijinga tang chuan an kal kiang ta a sang chona te in an thlen chuan sang chona nu chuan zanria alo peidiam to a aralina te mel alo mu chuan limhel tak chuan alo chon thoya chumi zan chuan por takin zanria an kil ho ta zanria e khama an ti homar mar lai chuan rual khumi tenu pa bok chu local le in an ruala chu an tum ve thu anon soya satlina le zamvela chu an en thap maya zamvela chuan satlina lam hoi pa chuan in tin nga ni don chen pa tin han rona satlina chuan sailung khwa tlo ma sak kan ngai dona zinga kan chuak mayang kan chuak ma awangai dom ve ti in sang chona thlan kha chin siap that angai bokang man mo taka molwi phun nok mai kha ania holama phun that kan tum kha ni renga kan tlai lu tok lo na thim tin tan tira chuak man tumila athamayang zana tuk thuan tur chum lok ni sela konglaka boy fak ngai lovin ti in han rota tha antitlang boka mudzai anrel ta a rol khomi pasal chu ron let la in thian te u kan lal palu tu salama antar tavu maile kan chuak nge chu angai don thawani mel ti in a chuak zui le tafuta sang chuana pa chuan kamak pa kha mi fel le tlom ngai takani an fasha ema wangin
lal fanu mangai na po chang let ngam lovin ka fanu hi ani ta zoka nu palim tak an nge nge a apasala naw te pani an puitin ve nuwa chau fa an ne ya chung ko hlim tak an nge nge ni tin amak pachung chang chu a han soya satlena chuan na reng reng in thoklovang thalai kantama pitar putar te na kan tho tir ngai lo ve hlan thom that thi an na per chu ni mai tin han nui var fara an vai mai chuan lo bung hak ngatin sang chona pa chuan chung ho kianga ko sak hadam thlak tur zia han ngai tu chuan a hlim ru hle nge nge ani